Aw vawiin July ni 24 2026 ni hian Tualbung Pavalai te Tualbung Kohhran e vawiin ni kha hnih li kha ai chiang zawk a awm leh a hnih nga zawk a lo ni e. Ni hian Tualbung Kohhran Presbyterian Kohhran An ni hi Dilkhan hringtu Dilkhan Kohhran hi Tualbung Kohhran atanga in dang a ni a, Dilkhan awm tan tirh khan Tualbung Kohhran enkawlna hnuaiah Upa Bialthen te zinga Bial thenkhat a ni a, kan upa senior te khan min han bial a, an hah thei em em mai a, dil khan hi min rawn tlawh thin a, committee i lo vel te pawhin tiang chuan hei vawiin nia biakin a vawi thumna dil khan awm tan tir atanga vawi thum kan sakna tur a ni ta a ni, hei hi chuan sak that leh. Hmun chu a duh rei tawh viau in kan ring a, a daih rei tawh viau ang vawiin ah hian chu mihring tu Tualbung Presbyterian Kohhran Pavalai pawl ten ah chhuat hemi chhuat plaster hi min rawn pui a plaster chauh emaw an rawn thawh dawn kan tia mahse khutah kawt tual zawl. Lei dawh zawl te nakinah a mal malin kan la rawn la ang. In chung committee room step lawn chhohna tur rem tawk te an awm bawk a. Tiang chuan Tualbung Pavalai pawl te hi kan upa an upa engemaw zatin an rawn ho tel bawk a ni. Vawinia hian kan thawk tawh mai a lawmawm hle a ni. Chuan biakin hi 2024 November thla khan biakin hlui kha kan han chhiat a, bul kan han tan chho a ni a, kumin hi a kum thumna a sanghnih ang zawng chuan a kum thumna tur a ni a hei kumin eh. Kumin a thla leh leh pek September thla beirual thla te hi chu biakin ah hian han inkhawm hman hi kan han duh ve khawp a, hei Hringtu Kohhran Tualbung Kohhran Mipuina a zarah kan luah lut ve hman dawn ni te pawhin kan han hria a ni, a lawmawm takzet ti hian committee room. Hei daih zai khawp mai tualhmun kohhran hi lo in to del khawp mai mi siri ni sela an lo thiam lung mi siri an lo awm bawk a an lo khawih thei vek mai a an ni pawh biakin sazo hlim hlat a ni a duh ang tawkin an la mam lo mai thei e tiang chu a ni a hei step rem pawl an awm a. A chhung plaster pawl an awm bawk a tichuan rawng hnawih pawl an awm bawk a tichuan he lamah hian pawn lamah hian aw. I tawng pah khan camera kha eng tul a dik ang tih ka en thin a. He lam biakin hma lam. In englo lawk teh ang in thi leh lawk ila a tha ang e aw hei biakin tual a kawt zawl te an lo hnawh zawl tawk an awm bawk a chuan he lamah lungrem an lo awm bawk a lei. Hei hi a bik takin a tangkai khawp mai umm Pi Hmingi Pi Hmingi ho a rawngbâwl a rawn feh chhuahna te kha a ni a helai hi saw lam tang dung velah sawn ani ho hian kan va be thel thin a ni ngaihawm khawp mai umm tichuan. Hei hi Tualbung Kohhrana kan pavalai pawl leader a nia. Aw hotupa ber ani hi hrisel lo tak mai ania eh marawh chu hrisel ang tak mai a khawsak hi a la tum hram hram zel a thalai hi la pawl thei zel a. Kan hnathawh hi a zau ania vawiin ni hnatlangah hian hawih hi a tam ania tichuan biakin chhung ti hian ceiling kan peih fel a chung lam rawng hnawih kan zo va a chhuat kan han plaster zawh chuan rawng hnawih hi chhunzawm leh thei ang a hma bak a tam lo. A tlem sawt khawp a ni. Pathian zar leh Pathian leh a kohhran ho zarah kan pum ve thei Dhoni te pawn kan han hria a lang tan a. Saw lam tualbung lam upa upa senior ten eirawngbawlna lamah an indaih lo a lo va pui teuh kan tia. Saw lamah sawn an tangkai khawp mai bawk a nula Lalnunsiami hei hi a bik takin biakin kan sak atanga a bul atanga vawiini thleng hian hnatlan apiang a thulh ngai miah lo ih a ni a a la hnatlang kim tho deuh zat a ni. A bik taka han lak tan duh a ropui tak zet a ni ka chhuang hle hei kan kohhran hmeichhe lampang pawh hian duai bik lo kohhran hnatlak kan han tih hi chuan lang reng mai bawk a. Hetah hian ar ril te an lo puah a pavalai pawl rawn ho tute upa senior tualbung kohhran upa senior te an ni a hei eitur hnathawk tute nana eitui loh an puar loh hlauhin theipa tawpin an lo buaipui a a chek lam. Umm taka buatsaih an tum a ni umm. Umm he zaipawl nen a lam lo ri mup mup bawk a. Umm tihian biakin choka lam atanga lan dan hei hi bang hi plaster kar leh lamah chuan an plaster leh tan anga hei plaster zawh khi chuan a luah chhoh theih a ni mai dawn a chuan dar bawm a chung khi la plaster leh tur a nia nga a bang khi. Han hung ve det a han design ve leh det a ngai bawk a ah kan zo chu a ni deuh mai e umm koh tualbung kohhran te dilkhan kohhran te tana nu leh pa nih pawh an tling hle mai a nawmna hnuaiah thlamuan thlak awm tak zet zet a ni. Umm driver pawh hei ah an an hahchawl lawk a nih hi driver sap pawh. Aw helai. Hian photographer lampang hi ka thiam vak lo va min duh leh ah a en a en te pawh kha mit a lo hah mai thei marawh chu latu hi in lo hriat hre reng chungin in lo en dawn nia. Chuti lo chuan a pangngai Pu Vana te emaw inti ang e. A comment na lamah pawh Pu Vana erawh chu kan ni miah lo ania. Pu Vana chu hmun hmun tinah awm an tia, helaiah chuan a awm lem lo a ni Pu Vana commentator kha chu. Tikhan erawh chu in lo hriat a ngai a nih chu. E kan biakin hi dak tha tawh khak khak khawp a nia. Keini ang kohhran nei atan chuan Aw Dilkhan Kohhran hetah lo chhuahna lo hrin chhuah dan te erawh kha chu kan han sawi nil nial tawh a kan tun dinhmun ah hi a tlangpui han sawi han report leh ta ila zuai a na Kohhran member zawng zawng hi 96 vel kan ni a vel ti zelin kan sawi ang a ziak kan en lo avangin. Chuan dan zawh kim hi 64 kan ni a, a vel bawk a ni chu pawh. Tichuan upa, Kohhran upa, Kohhran Committee upa ordain hi pathum kan awm a, tual upa kan awm lo va. Chuan Kohhran Committee chu member pathum nih chu. Tichuan Kohhran inzat a hi Pathian ram sum lut atang chuan ip 70 vel bawr hi lut rigu dan a ni a. 19 20 te kan han ni a. Kohhran member anga chhut theih loh. Pem lehkha pawh nei lem lo chhungkua hian awm ve nawk avang hian lehlamah chuan Pathian ram ipte nen hian a inmil, a in tali viau chuang lem lo va. Chu chu Kohhran dinhmun a ni a, in 70 vela hi a nghet pangngai angah dah ta ilangin 20 te erawh hi chu kan kai leh zauh zauh thin a. Buhfai ṭham lam kohhran hmeichhe hmalakna erawh hian a danglam leh a, tiang chu kan ni. A nghet pangngai awma hi kan tam lo avang hian a nghet pangngai erawh hi chu 70 kan nih chu. Chung vel kohhran member in kohhran in 70 atanga han chhut chuan kan biakinn neih hi Ropui ve khawp a ni. Chung lamin min thawhpui a ni tih hi a chiang em em mai a, chumi piah lamah a hmanrua hringtu kohhran, tualbung kohhran te hi leh bial chhung kohhran tin te eh helaia hnatlang tha rawn pe lo hian awm lo. Kan tang tlang mai bial chhung kohhran tin te. An zar kan zauh a, hetiang hi kan han thleng ve thei hi a bik takin bial chhung kohhran hrang hrang te chungah pawh lawmthu kan han sawi nghal ni se langin a tha ang e. Lo bye bye rawh le. Umm bangi. Wa chhan te. Kha khat kan thawk tawh. Umm. He ka ram hi chu. Hei a la kual tu. Kan commentator ber kha nia a video kha en a lo hre awm deuh leh amah hi ni tawh. Amah hi aw a la kual tu. Kan upa aw kan upa si ro hming liana a ni e kha kha.